Serchhip naupang pakhatin naupang a soisalai video viral chung changa a chhungte an ngawi renga tuna ero an rawn tawng chhuak ve ta August ni sawm pali thawhṭhan ni khan serchhip hmeichhe naupang pakhatin naupang a soisa a kutthlakin na takin a soisa ani kha a hnuah video pakhat a rawn darh leh a chutah chuan a ke bula thingthrit tirin ngaidam a indil tir ani he thil thleng hian Mizoram a deng chhuak nei hle a social media lama demna thu chhiar tur a tam hle mahse naupang te hi kumtling lo an ni awangin an hming leh ni na thup sak an ni thung hei hi danin naupang kumtling lo a hum halwang ani meiche naupang chhungte hian voin August ni somhne pathum ni lai ni khan serchhip press club a chanchin bumi te an koma an naupang video thalo le poitak muwa ama khongaya leina tu mizo mipui te chunga lom thu an soya an thla an timuanga an fanuta na tong trai saktu te zong zong chunga lom thu an soyani naupang engma shelo thil ti satlia mai angin langma se swalna thuk taka an ngai ti soin meiche naupang chhungte chuan danin shemna pengei se ti chu an duh dan ani a hemi chung changa Child Welfare Committee le Serchhip Police lamten theitawp chhuah a thil sual ti tu man chhuah konga ma an lak vat na baka Serchhip MHCEP sub headquarters ten thil thleng an dem na te chuan an thla an ti muan thu an soyani naupang chhungte chuan ro rel na dik an hmuh theinan malak zel an tum ti soin hemi konga hian Mizoram mipui le NGO hrang hrang te troi awmna an nge na ril rulam thlenga harsat na po a om thei ani awangin khongai taka Mizoram mipui te tawngtrai pui zui zel turin an chhungkwa chuan an nge nin an som tak meu ani naupang chhungte soidan chuan an nau hi an chen na venga tanga mun fian rial kilometer khat dawn laia hruai fal ani a ni khushilova siam ani a darkar thum lai mai diriam taka an soisa chu na an ti a arul let nan engma tlingzo theya an ngai lo an fanu hi a felfam kimbik lo ti an sha ma se heti taka soisaka ni khushilo ma in siam nan chuan thutling an hmulowa na an ti tak zetani he thil thleng hian mizo mi puiril ru atina ti an soya ati tu hi kumtling lo ani ti po an sha a dan anga shemna pek ngei hi an du'a an phut tlatani hetiang ma nun ron na thil ti hi tun hnuwa tu chunga ma a thlen to lo nan le asim ngei theinan kuthlak tu chunga hian ro rel na dik tak len chhuak ngei ni ro se an ti ani naupang in soi sakna chungchanga hian mizo hmeichhe in sui khawm pawl MHCEP sub headquarters chuan tunkar tir lam khan thu chwa an lo siam to MHCEP thu chwa lan dan chuan Serchhip MHCEP chuan naupang kumtling lo kut in thlak na mo shi om tak social media a adar chiam mai khan mipui te min bara khai hle ti tar langin he thil thleng du om lo tak hi an ngai thu tak hle an shiat vele thu nei tu te hne na thlen ngalin atul angin film khur taka zirchiang chungin ma an lak ngal thu an soi naupang kutwar tu po an chen na ina vatlo in athla hualnan chengsang ni an hlan ngalani naupang kumtling lo te poi khoina chunga thu nei tu le mo phur na chang tu te Special Juvenile Police Unit le District Child Protection Unit 10 chople chilin ma an la ngalani ti an sha thu tar langin Serchhip MHCEP chuan an chunga lom thu an soi tak mewani poi khoi tu meiche naupang chu kumtling lo ma ni se a meichiat pui laule thlabar om ti shat ngoi leina na nei lek lawa diriam taka tongkama avodan le a ngai sak dan hi rong an ti a na takin an demani Serchhip sub headquarters MHCEP chuan kuthlak tu le he thila in nam hnoi zong te chunga an phu tok shemna pengei turin thu nei tu te an phu tlat ti tar langin hetiang thil hi tu hnuwa thleng le to lo se an du tak zetani chandu nei lo meiche naupang khongai thlak tak kha thlabar tak le hlau ma a om lai mel mo she om an ti thu an soi boka ro rel na dik tak achunga a thlen ngei theinan a top thlengin a thlawang an hau chhun zom zel don ti an soi bokani naupang soi satu he Juvenile Justice Board JJB chuan an chui zui to a police po in FIR an don angin an bo zui to a Serchhip atanga thu kan don dan chuan homa da ani